pial ral lam tluang bung thum na ziak tu jesi pachuo than sang ten chong moi te in an han lu ve meu chuan an khotlang wal thanem tak mai chuan lo thu khat le muk to a than sang ate po chuan mun rem lai lai a thut na an rem ve sot sota chong moi pa chuan an wang lai chan chin nui za thlak deuh hi lo soya an lo nui dur hloma than sang ate po chuan chong moi pa ti chungoi reng chuan an ngai thla ve ta a chongi pa chuan ati alom kan tlang wa lain trum khat chu kan then om nu thloi tuai thapur mai nen hian kan in lom pe ka lo mole ti pain tap chaka chonginu mai vil lai chu amit sir chuan a han mel zuka chongin leng te chu an lo khi phak hloma chongi pa chuan soi chun zom le in chun lai vel ani to ome kalom nu chuan ka han dai kal lokange ti khan nang ma in lo bung mai ta che min han ti a wawa chuan a valuta van duai thak takin ka ti don nge van nei thak takin ka ti jok don vaw ka sakhi thang kam chu avadai per chuni in ok zui chu ni tamaya sakhi thang mul chuan boru ka akhai ti ta si amang chuan miron aw ta chul maya to sule to ka ni ringin keipo chuman mo takin vaw lama chuan kawatlan lu drok kroka kawat thleng chule ka sakhi thang kama nge mai chuan lo in ok zuar maya apon fen zong la kha hnuai lama ain hlim fil puk mai sia ke chuan thang chu phel tumin ka wapana abul ka thlen don meu chuan kalom nu zak bok si chuan en lo khan phel ro alo tia keila chuan en lovin eng tin nge mo ka phel thiang le ka ti ve tlat maya kalom nu chuan ani o na lai chok khain ro min han tia chuti mai chuan kan khotlai dun der mai sin chonginu kiang a phei chuan kala soi chuak du hau hleinem a han ti meu chuan chong in leng te chu zazet mai hian an nui dur hloma chonginu ero chuan dot bak vani su itlang wal lai to lo nen alo ti bak thlaka chu chuan tlangwal ho nui chu ti za zual sawa pumdom meu nan nui tir chur hloma chongi pa bok chuan voi kha chu kan thenom pa po hian na vok tal tur man don lai mekin anu puin ake malama khan man ro alo ti feya athin urin muyan manale ne heklo atlanta dai maya annu chuan ake man ro tin na enga nge muya te man ve reng ni ti na chu chala an pa chuan ake man ka tum renga ilo soi zot ve ni kha zuan ti the na mole a han ti le a tlangwal ho nui zalutuk chu tu main sum thei om hek su chongi ta chuat laia chuan an nui le top hloma chuta pathloi thang se chuan kan thu dang alai chuan pakhum ro thanga thi dan mak tak mai khaila shriem kan no pan lai da thil thleng kha ania ka puina dam lai khan min hril thina ro thanga chu hau hu ka wanga thi ni nan sei nge a thing noi phom rual vel zet chu kan ni ve to me voi khat phei chu an in chunga hau huk ang mai na ban kual ve zot chut lai hi ka mu ve nge a no pang deuh chuan kan hlau hle thina ni kha a han ti a chongi pa chuan ani takasin ro thanga thi dan kha chu tun thleng po hian mi mak ti ala ni reng mai ti paina tui bur hmum lai chu chuat onga chuan han pik thlapuata tlangwal ho la chuan hriat chhun zom chak ti hriat fashan mai hian ti chuan eng tin nge ni zel pakhum ti in chuat onga tui bur pik chua han chol det po chu rei ti in nan lo zo bel ngal thuaya chongi pa chuan ro thanga chu palu lul le hoi sen ve zet mai hian ni a sa po kap nul to nge ni khat chu wawa ha hu khi ka pa atla thanok noka leya abok khup zong hian atla thum dop maya azu chardona ahan kai jang thalchi mai chu ha huk chuan hey alo ti tamaya aphu chiang kher ni ome ma se ha huk te chuni tang apo kap fowa enga wa kangai lova a khota a ni ma sela a chung rila engmati takin ron thama vot deuh sung te hian in ria adam lo zui chuani tamaya adam lo chu khuasika ana zual ta zela
a khosik wang lai a panga sat lu lai te chuan ha hu kang mai hian a hul rewa damlo khum betamu renge tilo chuan a chang le tho thuta banga te lona thehlan vela te chuan ha hu kang mai hian a bana a hul reu ta thina mi reng mai chuan a ha hu ka khan chia tani kan ring ruveka kan tri view lom nge ani makdo mai chu ro thanga chuan ral khata ha hu khul reu min ranin kan hriat phak manglo po hi a thei riau maya a chau zual nu ha huk nun chan na zir pe to lo nu a po chuan ha hu kan ram to phot chuan anga event em tlat sela tin a ha hu ka wanga dam lo ni nge yarin theina pakhat po a thi don zan a chau em to nu biak the ni to lo nu a po zan rei phei zong ala ni lo leng hon hun ma deuh si hian anin bul loka chuan ha hu karon ram tatlat maya engma hre to lo mo kan ti kha ha huk ram ri a hriat vele ain bengka nga chule aron ti chuak phong maya a chat thla zui ta nga la ni ti in ro thanga thi dan mak tak mai chu han soi chara tlangwal ho chuan ngai nom ti tak hian an lo ngai thla do dowa valupa deng ri po chuan chutia ha huk chung chang han soi ta ka chuan zopui ko pasal tha ral le ha huk ka khasin bakan ti chuni trum khat chuama chowin hlowa chutia hlowa thlo lai chuan vapul rual ni om tak hian lo thlok so maya alo mong la deuh hlek kham ti chunga mong buka chuan an futa a chuta ral hle chuan hlo thlo lai chu kal sanin thlama silai da chuwal sawa ngo rengina ve ta thawa a ngai dewa han en chian nak chuan hau huk ang tak ni silo mel chetak tak vek hi mong le ra chuan an fungoi thuap maya an ho tu pa berniom tak chokak puizar thanglama chuan no pangtiat zet tur hi afukun lup mai boka ral le chuan mong bula tang chuan ka tumin han tin wanga ma se a thinga san ma wangin thela hlau dewa a mong chulo na lo nuam kher bok nen a silai nen chuan alon chilta a chutia mong kunga lon lai te chuan chunglam mi te chuan ngoi reng hian an lo en thup maya akak pui ber kak zol chu han lon kaya chuta tang chuan an ho tu ber ni om tak chu silai hol phak vel om le ka naya hian afukun lup maya chu nge mai chu ka thak tumin han tin wanga han ka pop maya afu chiangang maya atla duaya thingzar lian pui te chu del bal thanuala ral le chuan a thil ka chu chartla ka ngai lo nge char tur omin ring lo jok ni mong kung tang chuan a chuk soka ngoi rengin a ho ta wang mai ni ama pasal thata ka ni boka a chin chukin engma soidu lova ha hu karam huaya nga in lar kap ni berin ngai sak ta hlomani ti paina vai bel chu han pak khulat lata deng ru ma po chuan kapui na soi kal hriat reng chu voi khat chu kan then om chal hlir ate thlo laia hian ha huk nu pa hi mihring kalang hian ke pani hian an kal chiam maya an thlam chunga te khan an luta enge an ti tak phe chu kan hrelo amai ro chu chal hlir ate chung ku chu zon in zuk boral tlat maya mole tin soi thina pile puten ha huk hian mi chiat thian soi thin hi mebel tur ting chuan thil om ve phonia alo ti ve boka chongi pa chuan kan pile pute point ha hu khian na zongin an kap du ngai meu lo ha huk chung ku rau ngat phei chun du ngai lova an thi deuh nge in soi thin an han thi la in thi that po thi lovin rap thak tak kherin thi thin ni nan soi a han ti chara chuti lai chuan dai tangin ha hu karan hul reu thut maya chongi chuan phut zuk pa in oi karei a han ti chuak phuta tlangwal ho chuan lo nui hama leng hon ar lo khuang ta bok nen kham lo tak chungin chongi te na tang chuan an chuak ta sapa chongi chuan a in leng te chu kai tren thlenga thla in mang tha vek ule a han ti ya midang mu lau tak chungin than sang chu han ki khum saka in chung lama chuan a lut le nga la than sang a po midang hriat pui si lo hian a hlim ru veng mai tha thau takin zolbuk lampan chuan a pen sui ta thau thowa
heti lai hian thangkung te ho chu hlau le thabarin lungdum ngoa chuan zan hun an lo hmang ve mek thunga khatia lungdum ngo puilam panan chuak kha an kal chak lo hle maya konglaka zan khatan ri nuin atuk tlai to taka lungdum ngo chuan ban man troka ngo pui chung chu lo thim cha mup mai si ri buk sul na tur munrem chang le tha po zong man lovin tlema mun fai lai dewa chuan ri buk an sual chop ta chu ka an ri buk sul na thlang loka chuan si lian zet mai hiom nge a thangkung ate chuan chu tiang an ri buk thlang loka sia ti reng an hrelo chu si la chuan kol tu omang mai na bulvel chu fai hliu maya sanu po chiar dep dup mai ni thangkung ate chu chhun laman kal chaw ngang boka an san ri ei kham chu mut na tur an pha sok soka ngai that lo na po nei chuang lovin an muta thuaya an mut main thangkung a chuan tuibur al hian buk bulvela chuan han phu kual theta sapui le huaila ka in ve nan atiril rudewani zan lai vel ani to me atam jok chon muti to hleya an nari bur to nge thok le khata an buk chaka tang chuan aron ri thlatarum rum mai lunglian takaron lumtai moti mai tur hiani thangkung chu zuang tho ngal wata a thian te ho po an ron tho chuak rang hlom ngei mai an vain buk po na chuan an tlan chuak ngala ma sen thom hriat po chu top vele ngal maya angai na hrelo zetanin en he holai tak chuan thing lian tak tlutur ni om tak hiaron rile ta tuara an buk chuaron del ngei tur an ngai man hiala ma sen buk ron thlen ma chi tia chuan thom po chuare vele ngal mia khoimu ben thlak an soi ang mai na re zui ta wanga tlangwal doi zep deuh chuan hriat hle mai an hoi phok sha reng to a engemaw thom ri hleka po an phuzuk zuk to mai ani an zinga pasal thom ve vomsa ta chuan naute u engmani lo hi rammin miron fiam mai ni e lo tur om lo ve tiru imule tong u antia buka chuan an lut le diala buk chung po an lut kim man om lo ve chulai ngo pui khok rum khop chuan nui thom maron chuak zui le ta phuta chu chuna tu rum riang deuh hian aron chhun zom le ngal zata an hnung lama om te chuan an man thian te chuan bo ngal roka buk chunga chuan an tlulut rok khiani ta bera za pon soi thei to meuk lo ani thangkung a thinin na tur talawa silai nen buk pon a chuan zuang chuaka thin rim ha chang thial ri rap chungin atu chunge moi nia kati thaye teminan ti vei chuni keima thangkunga sa le ral ma zam ngai lo kaninga ye ingam tak mewani chuan ronin lar ula mi pa chui hanin ma chon teang u ti in han in ro sata chiam maya chuta zong thom po chuare ve ta chawani chumi zan set chuan an mumang bar lova phak chep chopin khowa rualin tlangwal ho chuan tho sanga tuk thuan turan boi pui zui tamol mula atuk zinga thangkunga in thiar turin nan buk thlang loka si lian zet mailo omreng chu zuk mu chuak lol maya aril ru chuan hei wang te hrep hi lo ni don hi ni zan lama min lo ti bui chiam ni atia chu si chu han bel chianga alo rak hle mai mun tin maya chuan sanu chu chiar dep dupa chung sanu chiar dep dup zinga tumpang nu thar zet chuan amitala tariau bik maya he tumpang nge hi ka tumila that don hi atiril runau nawa thatho tak chungin buk lampan chuan a chhole ta thuaya thangkung chuan anaw te ho hne na chuan an buk thlang loka sia om thu le sain an tlan thu te tumpang hniak po mu thu le chu tumpang nge chu ka du thu han soi chara anaw te ho po an lo bungat hlom mai ti chuan tuk thuan turan buat sai zunga puar takin tuk thuan chuan eita a chumi nuwa thangkung chuan an ti tur theu te chu han ril le zunga a thenin chome an lo wayanga a thenin thingro an lo fom bokang vomsa tale thangkung ate ro chuan si chuan chang ve thung don ani tlangwal ho chu hril non le po ngai lovin anin siam soka buk tang chuan anin zui chuak ta thliya thangkung ate pom rei lovin siom na lampan chuan anin zui chuak dun ve ta thuaya
chun lai vel zet chu ani to me thom ri wa hriat tur tak ngial po om lovin anom na lai vel chu are vung vung mai thangkung ate po chuan thang te do chuan ngoi rengin an thutlok tloka anom na tang chuan si chu chiang takin alang uara sanu chiar dup chung si chuan eng sa ma inan ron tlo du hau lo mai zanria chum hun vel zet an chan nu po in sathom riwa tak ngial po hriat tur nei hek lo le beidong zeten an buk lama chuan anin zui chaudun ta nak naka zan nga lai an thangta an ka tumber tumpang la choron in lan du hau lo maya vom sa ta meu po bedong rulek lek to a thian pa hne na chuan kunga kan sa hian mundanga pan to ni mai lo mo a han tia thangkunga chuan ka hrelo le sa sang heti ang chin meu hi chuan veng tu an nei thine an tia lom i beidong de relo tina thian pa chu han zot let ve a vom sa ta chuan beidong la lo ve a ka han zot mai chenia alo ti thuaya aruk takero chuan an tumpang chan chuka thiang lo le huai nei ni na ringril rudewa chuai ro zong sei chuak her po tum chuang lo chumi chan chuan vom sa ta chuan mumang mak takaneya amumanga chuan an bulawawa hian ramalo ka chulai mun mong kung zar duai maya chuan hau huk nu pa an lo in chai trezor zora achang le thingzara chuan an ban ko le zot zot thina vom sa ta chuan hau huk nu zok ni om tak chu han tin wanga akap tlatop maya hau huk ruang chu walak tum chuan a pan hnaya a thlen rual chuan hau huk pa zok po chu leya aron thleng thlave hlol maya hlau hlek lo chuan a lo then khum thu mai anu pui du tak chu wa soi nok noka ma se chhon tu reng a om to si lo chik ngur chung chuan vom sa ta chu ron chiat khum waka mong zara chuan a ban chhole ta zot zota a har zok maya amu mangle kalo ni ti han riat chuan a tho huai mai ma se ril ruero anuam lo ruk her mai han mu thil le mai po chu hu phur ta viau maya han thongot thu la om si lo amu mang ngai tu ro ro chung chuan amu le ta nge a mak tak main mu manga nei le ta tlat mai le amu manga chuan an khum aya hian mi pakhat hi lo muwa an lo tra lai laya a tra tu te zinga chuan anu po lo tel ve a khumamu chu han en chianga ama lo ni renga chuti lai chuan a mel hriat po ni lo pitar pakhat hi ma chuan a lo dinga vom sa ta hne na chuan heng thil mu zong te thei ngil hau suang che i chunga thleng tur ani hi kan phalna lovin kan ram chung in ron pal dara kan sial vul lai ka in ron tum ngot le ngal ka thinin ti rim ma hian hole wang ro ti in thin rim mel em mai hian a lo hrila vom sa tamu tui lai chu thang har zok mai ain ngai tu na sa hle maya mi pui thu lo takani na ina ngai tha thei to meu lo hole mai turem niang ati ruma ma se mu mang wang mai ngai han ti that lo ngot chuni chi na hre si lo eng em kan ti lowang chumo tiril rau chungin zung turin a chuak ta truya buk pona chuan ava chuaka ngopui kara thaderal lam to chuan anom na lai vel chu aron chundul rui maya vom sa ta chu han hoikual vela an chak ji ngal thinga tang chuan ha huk pachal ni om takin ron thlir kar mai chu muthut maya atrim ngal soka a mul thia ding sung thei hialani ngai thalo zetin buk chunga chuan a lut le ta thuaya muthil le mai tumna ina mu hil theilo pasal thangol to takani na wang ina thil mu kha na thawa aman tlat mai ani ain se ruwa enge ni na veini hau huk mai ka hlau viau chule atia amu hi le tabor bora atuk jing ma taka athova silam panin thangkung nen bok chuan anin zui chuak dun le ta naka anwan nei ni alo her chuak ta po ni yange reipo an chan ma chuan an bulvela thlei le sawa te chu an ri hak mai anin ral ring sot ta hle maya anu loka chuan an ma loka tumpang chal ngei mai chuan chuak ta ruau mai achal to kang ti alan na chuak ki bera po ba kaloi theyang ti oma moi ani ake tela chu chumbut maya tumpang chal chuan ama bom tu thomi chai chu no kian tumin na thlebuk buk maya
chuti lai tak chuan thangku nga silai chu puak ta dur mai le tumpang chal la choma bom tu thomit chhai vai kian tuma lo thlek son lai takalo ni kher kher nen atikol tok choina hliam ta ale tumpang thinrim chuan thangku nga choran phin ta thut mai anila loin ring man to heklo adin na tanga patling hlam nga dora chuan a phin lenga thangku nga chuan atan thi dera him berani ti hria in na thider ta a tumpang chal chuan a ke in le phiata a hliam kol choin ro sadur dura thangku nga chu che changam to heklo tumpang irful duai noya chuan han arpui mit men dir diara hemi trum zet hi chuan thangku nga po mang ang ve man hle athi ni lo her chuak ve ta angai man hialani vomsa ta chuan a thian pa din mun hlom zia han mu meu chuan lo po soi thei to lo rang takin tumpang chal chu apan phei nga ruak ruaka asilai hol deuh tho hnaya tumpang chal dama takmai chuan han kap thuai mai ale chu zong tumpang chal meu poina tur zo ta bik lova aw prupa akhur chur chura ake aleng ui uya achat thata ani vomsa ta chuan tumpang thluk tloang veng vong chuan hlado han cham wang wanga tumpang sial lian a hrang an ti ke ka to na hrang suale pial ra le kalkham tu e a han ti wang wanga thangku nga po chutlak bab bab chungin ron tho chuaka vomsa ta hne na chuan ekhai lompa voin zet chuka huna thleng ve don ta ni hi kalo ti man hi ala sin ti paina han nui var vara athi teu zia chu han ngai tua ato te chu sai dar dara hlado cham tho man riat vele an thian te po chu an ron lang thuaya tumpang sa chu an chana a hring hon chu hupur om khopa thahne mani awangin zan khat re pan rela aki hreu chuan han bel chianga achal tok ti hriat takina kibera po bak loi thei khopa moi ani sesa su sang ro pui pui nan chana mei pui chepin an urtluk luk maya se thau far chuan nan mei pui che chu far zit le puat thina chumi zan chuan sarep vilin zan rei tak thleng an meng nge nge ani vomsa ta chu ril ru anuam lo ru viau maya zan masalama mu mang te khan ngai tu chuak le a lau thona riaw nei ta tlat mai ani achunga chuan thil thalo tak thleng tura angai ta tlat maya awm reng anuam thei mol lo mai chutia mu mang mai mai han chotak khuk pui viau mai le ril runom lo pha nan hiala han mang tamai chu om lo ti in mu mang mai mai te chua han ti vel ngel thin takna in ama chuan mol tu engemaw taka om tlat si tong thu chelwa lo boral ta se anu tar to tak chu tu in nge en kol ta ang atel lo chuan eng ti kong zong ma in a kho sa thei don lo ti la a re chiang hle si midang zong zong an mu hil to ang tia chuan vomsa ta poin ril ru hel kam lian tak nei ran chungin mujai rel ve ta nge a mumang mak tak nei zui nga la amumanga chuan ma pitar lo mu to bok khan thinrim ti hriat ngoi ngoi hian ka thu yoi du lo ve mo ngai ro phuba zong karon la ve molang nungdamin he mun hi chua san top lovang ti in zung chal sai ngar ngar chung hian lo an khuma amumang ramatang ron harin na thu chuak hlol mai an ria buk sarep na pia sakei phezau chu muman vuaya amumang thalo tak chungai tu chuakin buk pona chuan han chuang chuaka chuta an sarep na bulloka ke puilo ui thut vung mai chu muta phut maya aphudeu zok nge nge a an sarep choran be sei ve ani aring mai chu ke pui na ran ngot ai chu na shol bi khlea upain sairal an lo tiang chi khani na hre nge a hlau thong ru viau maya a thian te chu kai tho mai turem ni o an tiril ru dewa ma se ke pui pakhat wang mai thian te mutui lai han kai tho ngot mai chu tlom thla ka ti ve tlat si ke pui la chu kal son tum om poina lang si lova mit khaplek lo hian vomsa ta chu alo thlir ve kar mai vomsa ta po chuan makati le nge a thlifim tho heuin ron chem ta ka chuan vota ti ta dewa buk chung lama bok chuan alut le ta nge a zing khowa rualin an tho sang hloma thangku nga ve thunge ro chu del hlum sai tuman soi ang main ala nar tluk thunga
vomsa ta po midang rual chuan a tho ve thuaya chumini chuan ho an tuma wangin an phur hle hlom mai tlangwal hovin tuk thuan tur an han boipui le zunga vomsa ta ero chuan an sare phurna turan bom rang ta in na dai lo dewa wangin nang tur mausa tumina chuak ngala tuk thuan ei hundon ruaya po vomsa ta chuala ron kirle ta hau lo mai an han ngak dewa om lo nga ang veng hi ani tamai si an ngai thalo chuan an han au thul the me ang mai na re hian re vong mai thangku nga chuan engti sia chuti chen thang chuni mo to sula lo tok te hian ni hlau da nge mi panin bu kilo ngak ula midang zong ka chuan miron zui ro antia ti chuan an thian pa zong tur chuan an chuak ta hloma arosa na lam chupanin olsam takina hnu po an chui thei maya mautluk thum om vel an chui hnuin kor ruam lampan chuan a hnu chuan chui thlata zela thangku nga chuan makati deuh hle mai engwanga heng thleng kal nge moni chule ti ina ngai tu ru rawa aduangin rosa tur tha mulovanga kor ruam lama hian a chuk thlata zelani aring ta bera chulai ruama chuan an thin ti phudot thei tur thilan mutatlat maile sapui hnu chiar duple thisan farza uzau chu chuta zet zong an ngai reng a tha thei to lova vomsa ta chu sapui na se ani lo reng an ring to lo nakina chuan sapuin vomsa ta hnu chhouna hnu ni om tak hian muta a thisen chu kor te chunga thing duap zunga te chuan a khon uai maya sapui hlalowang ti hriain an fim khur zual sawa liking in na thel ro han ton rik san thoma te mai po chuan an hoi tang sha to mai nakin dewa chuan eng thome moni hi an han hria a fim khur thei to pa fim khur chungin an thom hriat na lama chuan an in zui thema thui pon la chui mai nan ma loka tul pik bon lo pe deuh sel sul chu an han hmua chumi pi aloka chuan an thian pa vomsa ta chu ruang hlom tura bar pom lovin sakai chuan lo e zo thel mai hi lo ni an thil mu chuan bara khain an thin la aur na ro e thin rim wanga chang thial ri bab chungin vomsa ta ban bung le taksa bung dang lo dar phung mai te chu puanin an fun khoma an ril ru an tak meu ani khati chin khabung thum na chu lo ni le ta